Ni pawl hi thu awih thei an ni a, hotuten hek ru an tih chuan an hek tawp mai zel kha a nia. Chuvangin an an intawn tlak ang reng viau a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tunlai ka rilru a awm chu keini Mizo te hi politics kan practice na a rei ve tawh ang ai hian a tha zawngin kan kang lo tawp mai a ti ta ila ka sawi sual thui lo ngawtin ka ring a. District, UT leh State kan nih tawh zawng zawng nena chhut phei chuan politics kan hmelhriatna hi a rei ve tawh hle mai. Amaherawh chu kan ram politics ah hian duhamna, hlemhletna sualin hun rei tak tlangnel takin min chiahpiah tawh a. Chu chu a hrechiang duh in awm anih chuan han luhchilh ve ta ula. Keini mipui rilru thleng hian min ti corrupt zo vek tawh a ni. Chu chu keimahni theuhah hian a chiang viauin ka hria a. Pathian thu nen te kan han chawhpawlh a, hei hian a ti buaithlak leh zual in a hriat bawk a. A pawi ber mai chu politics tha lo, politics tha chu ni se a nihna tak tur zawk a ni awm e. Politics tha lo leh Pathian thu kan chawhpawlh lai hi a ni a, hei hian a ti buaithlak em em mai a ni. Chumi hmuna tlang nel taka lo che tawh ten vawiinniah hian vawi khat sawrkarna siam ve chauh te tih tak zetin an han bei chho ta chu a ni a. Thil han sawi nep dan lah an thiam na rawh e. Awle, tun tumah chuan Mizoram sorkar hmalakna te leh a tul dang dang te kan thlir ho anga, hei a hmasa berah chuan tunlai hian kan Supply Minister Pu Bilal Chhanzoa hi Opposition lam hian social media lamah an thei ang angin an han sel ve bap bap a ni a, tin a mimal tak pawhin an bei niin ka hria. Social media group lian tak tak FB ah te pawh chu chu kan hmu awm e. Politics group lamah te pawh chutiang chuan a thusawi la kawiin an theih ang angin an han troll kual vel a ni a. Eng pawh ni se chutianga selna mai mai ball pet hman ka ni ve lo tih ni awm fahranin kan Minister tha em em mai, performance tha bawk si, Supply Minister Pu B Lalchhanzoa chuan kan ram tan hma a la chho leh ta rep rep mai le. Mizorama oil depot bun a nih ngei theih nan A theih tawp an chhuah nghal zat a, CM in lo thawp nghal zatin a tih tur a lo ti ve nghal bawk a. Kan ram mamawh hmasa, fur a lo thlen pawha Mizoram kan buai lohna tur oil dah khawlna lian tha hem hawm kan neih theih nan hma an la chho leh ta a ni. Pathian kaihhruaina in an hlawhtlin ngei pawh ka ring tlat a ni. Oil tel lovin Zoram pumpui hi kan awm thei lo a, chuvang chuan kan mamawh em em ringawt mai a ni. Kan ram mamawh hria a, advance taka hma lo lakna chang hria Minister kan nei te hi selna tur zawng zawng lo hian lawmna chang hi i hre teh ang u khai tiin thuhma kan nei lawk a ni. Awle tunah i lo ngaithla ang. Aizawl, December ni 24, 2025, Supply Minister Pu Bilal Chhanzoa chuan a pisa IOCL hotu lian te leh FCSCA official pawimawh te chu Mizorama oil depot siam a nih theih nan meeting an neihpui. Vawiin meeting ah hian Minister chuan Oil Depot Mizorama bun a nih theih nan hma an lak thu sawiin Chief Minister in Dio letter hmanga a bawh zui reng bakah Delhi lama hotute pawh a biak pawh reng thu a sawi a. Pu B Lalchhanzoa chuan Mizoram chu a awmna hmun a pawimawh avang te, ruahtui tlak tamna a nih avanga inkalpawhna ah harsatna a awm thin vang te, KMMTTP kal zelah te, South Asia politics boruak inlum let avang te leh chhan dang dang vangin energy security a neih a tul hle thu IOCL hotute a hrilh a. Mizoram sorkar chuan a tih theih leh tih ve tur te chu theihtawp chhuah an um zui tur sawiin tha thlah loa tan la chhunzawm turin FSCNCA leh IOCL official te chu a chah a. Sorkar chuan hlawhtling ngei turin hma a la zel dawn tih a sawi bawk. Meeting ah hian FCSNCA official te, Aizawl leh Kolasib Bawrhsap te bakah IOCL atangin Pu Nitin Bhatnagar, Chief General Manager IOCL leh Pu DK Pathak, Deputy General Manager IOCL te an tel a ni. Aw leh a dawt leh ah chuan Chhing Zaliana hian Save Mizoram Politics ah hian heti hian a rawn post bawk a, Kum 30 chuang kan nei thei lo, kum hnih chhungin oil stock na hmunpui kan nei dawn hnai ta e. Oil depot nei thei turin zpm sorkar chuan theihtawp a chhuah zel. Ni 11 December khan Delhi-ah Ministry of Petroleum nen meeting neih a ni a. Chumi meeting rawtna ang chuan naktuk thawhtan ni hian Supply Minister Pu Bilal Chhanzoa Pisa-ah IOCL lam nen meeting neih a ni dawn. Ramri buai leh nawrh huaihawt thin te avanga kum 38 chhung oil vang thin kha a lo bo dawn hnai ta e, an ti a ni. Supply Minister Pu Bilal Chhanzova hovin IOCL leh Supply Department hotuten vawiin khan Mizorama tuial thei chhek khawlna Oil Depot siam dan tur an sawi ho. A pisa an thutkhawmna ah hian Supply Minister chuan Mizoram chu a awmna hmun a pawimawh avang te, ruahtui tlak tamna a nih avanga inkalpawhna lama harsatna an tawh thin vang te, KMMTTP kal zelah South Asia politics boruak inlumlet avang leh chhan dang dang vangin energy security a neih a tul hle tih IOCL hotute chu hrilhin, tuial thei chhek khawlna chu a rang lama tihhlawhtlin a pawimawh tih a sawi a. Hemi kawnga Mizoram sorkarin a tih theih te tih ve tur chu theihtawp chhuah an um zui tur thu leh thlah lova ṭan la chhunzawm turin Supply Department leh IOCL hotute chu a chah a, an hmalakna chu a hlawhtlin ngei theih nan sorkarin hma a la zel dawn tih a sawi. Pu Bilal Chhanzova chuan Mizorama Oil Depot siam chu Chief Minister Pu Lalduhawma kaihhruai Mizoram sorkar chuan Mizoram mamawh pawimawh tak a ni tih hriain an sorkar tir atangin theihtawp an chhuah a, Chief Minister pawhin DO letter hmanga a bawh zui reng bakah Delhi lama hotute pawh a biak pawh reng thu a sawi a. December thla Union Minister for Petroleum Pu Hardeep Singh Puri nen inhmuh an tum chu Parliament thlasik thutkhawm avangin Ministry of Petroleum and Natural Gas chuan Mizorama Oil Depot siam chungchang hi official level a sawi ho an rawt angin December ni 11 khan Supply Secretary Pi Teresi Vanlalhruaii chu New Delhi-ah a zin a, Mizoramin Oil Depot a mamawh chhan hrang hrang te a zuk thlen a. Mizoram sorkar mamawhna leh ngenna chu Ministry of Petroleum and Natural Gas-in zir hova sawi ho tura a tih angin, chumi tihhlawhtlin dan tur kawng dap tura IOCL te hriattir an nih angin vawiin hian meeting neih a ni. Meeting-ah hian Supply Department hotute, Aizawl leh Kolasib Bawrhsap te bakah IOCL atangin Chief General Manager Pu Nitin Bhatnagar leh Deputy General Manager Pu DK Pathak te an tel a ni. Kum 30 chuang oil dah thatna dah khawlna kan nei thei lo a, tunah hei kum hnih leh ti lek hnuah hetiang hian a tak ram la thleng chiah lo mah se a thu a awm hrim hrim pawh hi hmasawnna ropui tak a ni. Tin, Delhi tlangah engmah tin nei lo tih te opposition tawngkam a ni a. December ni 11 ah te khan Ministry of Petroleum te nen Delhi ah meeting an lo zuk nei zar zar tawh a ni tih te hi Zoram mipui te hian kan hre lo pawlh ang e. Kan minister te hi an awm hmunah an awm reng lo a, a tul chuan an zin thla lawng lawng mai a ni. A ni leh sorkar hmasa te Chief Minister tih lem loh Minister zuk zin zuk zuk An lo awm a nih pawhin a vang phar ang, a khat phar ang. Amaherawhchu zpm Minister te erawh chu hei Power Minister pawh vawi duai lo a kal tawh. Chutiang zelin hei Supply Minister te pawh a kal thui kan hre zing ta. Punite te khatiang ang khan Speaker te thlengin Delhi tlang te a tul tulah an phe vat vat mai ni tih te hi Zoram mipui te hian kan lo hre lo ang a, engmah thawk lo a an sawi te hi kan lo awih tak tak ang tih te ka hlauhawm a. An thawk nasa a ni. An phe vat vat a, a tul phawt chuan phai lam pawh an pan zel a ni tih kha kan hre dawn a nia. Mi chin zawng kha a ni a, oil depot kan neih ngei theih nan Pu Chhanzoa chen hnuaiah hma an la chho zel dawn a, Pathianin a kaihruai zel anga a hlawhtlinna hmel pawh kan hmu thuai turah kan ngai a ni. Tin, he channel ina a tum tlat te zinga pakhat kan sawi lawk anga Zoram hmangaihtu ten tih tak zeta hmasawnna kalkawng zawha an hmalakna tarlan a ni a. Chutah chuan eng party pawh an leng vek a, eng party pawh ni se ram hmangaih taka kan ram develop tum an nih phawt chuan kan tarlang zel dawn a ni. Amaherawh chu tihni hne te, tizuzi leh mai mai tur ang thil kha chu tarlan kan tum lo thung a ni. Awle, a dawt lehah chuan FB Save Mizoram Group lian takah hian kan Health Minister Pirinpuiin mask chungchanga a hmalakna han deuh sawh deuh salh pah hian Punjab State rorel lai AAP te health care kalpui dan a rawn tarlang a. AAP te hmalakna hi a tha em em a ni. Chutih rual erawh chuan a post tu in a post chhan ber zawk chu kan ram ama chenna ram ngei health care system kalpui te amah ngei pawh a chen ve na ram health care system kalpui tu te rawn deuh sawh vel kha a ni a. A nihna takah chuan a post tupa ngei pawh hian hrisel loh hun a la nei thei a, damdawi in a mamawh ngawih ngawih hun a la thleng lo ang tih sawi thei a ni miah lo. Kan hma lam hun hi tu mahin kan hre lo a, kan nun leh thiah pawh hian thuneihna kan nei lo a ni. Chuvangin, kan ramah a vawi khat nan pawisa chawi loa damdawi in a luh theihna, cashless tia sorkarin a kalpui hi han sel a deuh sawh chi a ni loin ka hria. Party hran kan lo ni anih pawhin thil tha hi chu support ngam ila, opposition kan ni anih pawhin a aia tha rawn duang chhuak zawk thin sela ni tur hi nia. Constructive opposition kan ni ang titute hian constructive opposition an nih lohzia hi an rawn lantir leh thin a, a buaithlak a ni. Eng pawh ni se a thu leh hla hi kan ngaithla ang a, chumi zawhah comment section lam kan en ho leh dawn a nia. I lo ngaithla ang, Mukh Mantri Sehat Yojana leh Max Punjab State rorel lai mek AAP sorkara an Chief Minister Bhagwant Singh Mann chuan Health Care Scheme a tlangzarh ve leh ta a. Anni chu inziah luhna enrollment free man awm lovin an ti free vek a. Punjab Universal Health Care Scheme ah hian Punjab State-a chengte chuan chhungkaw tin ten cheng nuai sawm thlengin cashless and paperless hmangin free treatment empanel government and private hospital ah te enkawlna an dawng ve vek dawn a, an siam chuan hei hian nasa takin mipui sumpaia phurrit a chhawk nasa leh zual dawn niin a sawi. PUHCS MMSY scheme hi a hmain kum khatah cheng nuaih nga a ni ve a, mahse Punjab Cabinet Minister thukhawm chuan kum 2026 January ni khat atanga hman tan turin MMSY scheme chu cheng nuaih nga atangin cheng nuaih sawmah tihpun a remti a. January ni khat 2026 ah hman nghal an tum. Cheng nuaisawm Punjabis Health Care Scheme hi kan Mizoram Universal Health Care Scheme hian a elpui tur kan ti dawn nge? A um phak a ngai kan ti zawk dawn. Max champion viau nia kan hriat a, kan fak chiam laiin a let thawk a champion thar tur an lo duang ve reng a, hman theiin an lo peih fel ve reng hi a lo ni. Obama Care tia kan hriat lar Affordable Care Act nen a intluk chho viau mai Punjabis MSSY scheme thar tur hi. Tiang khan a rawn post ta a, a post a hi chu a tha khawp mai a, amaherawh chu a rawn post chhan ngaihtuah erawh hi chuan Mizoram sorkar ina thil tha a tih hi a rawn ti el niin a ngaihruat thei tlat a ni. Ruling line hmasawnna an duan an kalpui mekah hian tihsual palh leh chutiang ang zawk chuan ti sela a tha ang a tia rawn construct tura kan lo ngaih thin ang hian an rawn ti lo tlat zel a. Heng zawng zawng hi opposition hian an ṭhel ta duai duai mai a, thil ṭha tih hlau ni awm fahran a sorkar hmalakna ṭha mipuite hriat tura an rawn publish ve fo ṭhin a hi dik tak chuan a mawl thlak ngawih ngawih a, a ram hmangaih zia lo ngawih ngawih in ka hria a, chu chu kan han sawi ve tawp mai ni. Eng pawh ni se tunah chuan comment section lam kan hawi dawn a ni. Comment section lama mipuite ngaihdan engtin nge mipuiten an post tih laia kha ngun takin kan lo ngaithla dawn a nia. A hmasa berah chuan H Lewis R Bunglung hian Punjab state nen chuan tehkhin chi kan ni lo. State lian economy ah pawh India ramah na nana chuan kan chung en an ni. Chawmhlawm state nen intehkhin chi kan la ni rih lo. Punjab hian India central hi a mamawh lo. India hian Punjab a mamawh thung. Chutiang khawpa India economy a kan mamawh state an ni. Nuai 20 pawn tipung se an buai em em ka ring lo, a rawn ti a, a dik khawp mai. A dawt lehah chuan Hruaitluanga Bawitlung hian tih theih ve tluk chu a awm lo ve. Mizoram mi zawng zawng hian an duh vek ang, CM leh mla zawng zawng pawn. Mahse kan ram chu tax chawi ve lo state kan ni a, thawhchhuah sorkara sum lut lian nei ve lo state kan ni. Central sum hai lut tur pawn theipatawp chhuah ngai state kan ni a, a free vekin ti ta ila sorkar hnathawk hlawh pek tur kan nei lo ang a, private a in enkawlna a to sia, chu bakah mahni hlawkna tur a nih chuan dik vak lo a tih hreh lo deuh vek kan ni a, kan sorkar phur a rit dawn lutuk a rawn ti a, sawi tha hle mai. Iris chhangte hian India rama state hausa ber pawl leh mitin ten income tax pawh tam tak an pek hreh lohna state leh India rama state pachhe ber pawl leh state indodel lo ber pawl corrupt politician leh bureaucrats rualin kum 40 chhung vel an duh tawk a an lo sawp chhiat a an lo sa patal tawhna state ram mipuite moral thlenga an lo sawp chhiat tawhna state Sorkara eng emaw ses chawi ngai cheng hnih vel lek a awm ve pawha mipui phun nghal luih luihna state tuna ram hmangaihtu dik tak ten harsa chung chung pawha mipuite tan tia kum hnih bawr vel hma lam pana min lo kaihhruai chho ve leh bek bek state pachhe tak la ni rih si hi huang khatah dahin i lo khaikhin vel deuh chhin elo maw? Chutah khawvela ram hausa ber USA te chu i lo sawi kai ve vel deuh tihna em ni? Han ti a, sawi thiam khawp mai. LMCCP hian zuk pem daih rawh, kan GDP te, per capita income te chhutin keini chawmhlawm state tan hei aia tha beisei phak a ni ve si lo a. Tuna mi pawh hi i pute hun laia A damlo apiangin nuai hnih an tih a taka awm si lo nen chuan lei leh van ang a ni tawh, a ti a ni. Entir a nei tha khawp mai. Chhan a ralte hian Punjab mipuite an va van nei ve aw. Kum thum kal ta vela mipui hamthatna chungchanga Delhi leh Mizoram tehkhin vak vak tute khan Punjab nen tehkhin theih kan nih loh zia an hre chho ve ta zel hi a tha viau mai teh la rawn ti chho chho a ni. Chuan khua hi var lo thin khawp mai. Zehras Malcolm hian tax a lut tha heng ho state ah chuan keini chu tax kan chawi lo tluk a nia. A harsa ang keini ah chuan heti chung hian sanghnih zanga hi a let za za in a tha zawk. Punjab state hi tuna an state ah tax an pek thin hi Mizoram ang hian pe se, health care ah sanghnih zanga ti se, za za mipui khuan a free aiin Mizoram state health care hi an duh zawk ang. Hei hi za za in a sawi ngam in ka hria, a ti ve ta thung tlat mai le. A dawt leh ah chuan VL khum tira sai lo hian mi thenkhat mnf leh Congress ruhkawl tan hi chuan Max hi chu a huat thla la awm dawn ngawt a ni. Midang tan leh a chhawrtu tan a lawmawm duh tehlul nen hian Max zawm thar an awm apianga lo thinrim em em mai te hi inkhawngaihthlak a ti ve leh thung a, a nihna chen pawh awm ang. Za zain a dik inring em hei hi comment section lamah khan in lo sawi dawn nia. Ma tha hian Punjab sorkar chu sawi loh mnf sorkar khan health care a Mizo mipuite bil ba Vaibel Chizali sawmnga chuang ba a pe thei lo a, Zpm sorkarin an sorkar hnu 2024 ah an ba a pe tla vek a nih kha, a ti a. Bawih Bawipa hian Mizorama health care system rawn duang chhuaktu hi mnf sorkar kha an ni ve a, a tirah chuan a lawmawm viau a, mahse a system a tha tawk lo nge an duh angin an kalpui hlei thei lo. Congress sorkar lo ding ve lehin anmahni tawngkam takin system tha zawk an rawn introduce ve leh a, mahse a that zawkna sawi vak tur a awm lo. An hlawhchhampui han tih em chu a dik lo ang a, zpm in mask an hman hnua private hospital ho in an zawm ngam lawk loh chhan an sawi zingah hun kal tawh kha a lang zel. Mizoram sorkarin health care an lo kalpui tawh chinah mask hi a tha lawr lak a, mahse kan economic position ngaihtuahin leh chhungkua zawng zawng kan in register lem loh avangin rei zawk an kalpui thei angem tih chu hunin a la hrilh ang. Mizoramin health care system mask a kalpui dan leh India rama state hausa ber Punjab in a kalpui dan hi tehfung pakhata kan teh a, kan khaikhin dawn chuan tuna Punjab in kalpui a tum dan hi duhthusam aiin a tha zawk. Mahse rei tak kalpui thei chi a ni angem? Mipuiin chhiah an pek thatna ramah chuan a kalpui theih mai ang. Mizoten tax kan chawi ve ngai lohna thil tam takah chhiah an chawi a, chuvangin sorkar atanga thil tha dawn pawh an phu a ni tih hriatpui a tha. Mizoram nen chuan khaikhin chi ah ka ngai lem lo. Tax lak belna emaw, tax awmsa ret tih san hlekah pawh phun nuaih nuaih thin kan ni a. A thlawna thil tha sorkar atanga dawn hi kan phu reng em tih pawh hi mahni kan inchhut a ngai khawp mai. A dawt leh ah chuan Chuaua Pachuau hian kan ram hruaitu leh Max hi tha deuh asin. Hnung dawltu ni lova hma hruaitu kan ni ta hi thil lawmawm tak a ni. Corruption chungchangah pawh min rawn entawn vat a beisei awm hle a ti a ni. Tha ang reng riau mai, entir a nei tha khawp mai. Awle, a tawp lam kan hnaih dawn tawng a, Mari hian ram pawn chu sawi loh, kan ram chhungah ngei sorkar hmasain an bat sak thur thur bill pawh an pek hlei thei lo laia zpm hmalakna a zarah mi rethei ten kan chhawr tangkai em em Max hi keini tan chuan a lo tha ber e a rawn ti a. Awle, comment a tam a, kan chhiar vek seng lo a ngai ta ila, a tawp ber na tan chuan Remtika Varte hian thil reng reng a thlawhna neih tum hram kan rilruin a tum tlat hi sim tawh ang u. Tribal kan nihna vang ngawt pawn hamthatna kan va ngah tawh tehlul em? Tuna contribution tel miah loa Punjab tiang hian ti ve pawh ni ilang kan lawm leh chuang lo ang, kan phun leh tho ang. A tlem ti pawl pawh an awm leh tho ang. Phak tawka lawm thiam zel hi mifing leh rilru hahdamna a ni, a ti a ni. A sawi dikin a comment tha khawp mai, a hnukhar nan kan hmang a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma video kan tih theih chu lo ni leh ta. Thlitu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin inkhawngaihna ka rawn ngen a ni. Like, comment leh share te, tin min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe theuh turin intanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.